Awle tun tumah chuan subscriber te leh viewers te in tan ka lo kir leh e. World Cup a ni chho bawk a, dam man a awm bawk a, mipui te pawh kan meng rim tlau tlau bawk a. Argentina te, Messi te, Ronaldo te, Portugal te an thawm a lian em em mai a kumin hi tichuan zawl nei inti. He African rama mi Ghana pa Bonsama hian chi hrang hrangin media lamah a theh darh mek a ni a, tunah hian chungte chu sawi lan ngei ngei a pawimawh in ka hria a, Kristian kan nih nangin heng zawl nei inti te hi a hun a ni reng em? Zawl nei hun a ni lo a ni. Heng tawng mawi lo ni lo sela mihang kan tih Africa ram atang hian a lal Isua anga inchal hial te pawh media lamah kan hmu nasa thin a, puithiam hrilh lawkna chi hrang hrang hetianga ah dawng thin hi an awm teuh a ni. Hepa pawh hi chutiang zinga mi pakhat a ni ve a ni. Africa khawmual puiah hian ram 54 lai mai a awm a, chung zingah chuan Ghana pawh hi a tel ve a ni. Kuaka Bonsam a ni a, a hming lam te hi a har em em a, hepa hi a hmel en reng reng pawh hian ah thlarau thianghlim hi a pai lo tih hi a lang reng a, a hrilh lawkna hi mipui ten kan awih ve em em mai a, Harry Kane goal thun chungchangah te Portugal an champion dawn tih vel te chu chu Portugal fans te pawn an thlamuanpui ve em em a ni a. Zawlnei inlarna tih vel hi keimah hrim hrim pawh hian ka tuipui vak lo a, ka awih lo a, zawlnei hun pawh a ni bawk lo a, Cape Verde in defending champion lai Argentina an pet thla dawn tih te eh khai. A pui miap miap bawk a, a hmel pawh hi a pa bawk a, thlarau thianghlim tlawh zen zen loh a ni tih hi a lang reng a, Portugal fans tan chuan i thil lawmawm tak a ni, Portugal an champion dawn tiin a puang rup a ni a, a lawmawm viau turah pawh ngai ila, ama sawi kher ngai loin an champion dawn a nih chuan an champion mai dawn a, a ni hrilh lawk avanga champion tur pawh a ni chuang lo a, hnehna an chang a nih chuan an game play ah kan hre mai dawn a ni. Match khatna khan DR Congo an draw a, Pakistan World Cup la khel ngai miah lo. An khel a 5-0 in final game angin thapui tak meuhin an bei a, an hneh a, an lawm ve em em a, an pawr em em a. Tichuan Colombia an draw tawk tawk a, ke zungpui offside vang chauhin round of 32 knockout stage hi an rawn khel thleng chauh a nia Portugal te chung lai karah champion dawn tih te hrilh lawkna an han dawng hi chu Portugal tan chuan a lawmawm ve em em a ni champion chu sawi loh round of 16 hi an in pet tling ang em tih hi zawhna lian tak a ni awm e Croatia te khawvel football ah chuan tawn hriat ngah em em mai an ni a an tha em em a. Modric in armband a la hreng a Ronaldo in a hreng bawk a game hmuhnawm ber te zinga mi a ni chho dawn bawk a Portugal leh Croatia te a hriat dawn a ni an lo champion ta a nih chuan an lawmpui awm a ni mai a amaherawhchu kha zawl nei hrilh lawkna vang kher a champion ah kan ngai ang tih hi. ka hlauh avanga a rawn react tel zeuh ka ni tih lai kha a thlir tute min hriatsak ta ula tha awm e. Pathian duh lo zawng a ni a, heng thil ai en thiam chi hrang hrang te hi chuvangin Kristian kan nih chuan a ngaihna a chin tawk hi kan hriat loh chuan media ah kan theh darh a, sum lak luh nan kan hmang a, FB ah home page ah chi hrang hrangin mipui te rilru suk thlek hi kan ti danglam thin a ni tih hi kan hriat a ngai a, chuvangin heng hi viewer ngah nana hman chi a ni lo a, a issue hi a lian em em mai a ni Kristianna ti chhe vek thei thil a ni a, heng hi Pathian huat zawng tak pawh a ni a, chuvangin Bible chang refer nen thlap rawn tarlang ka ni tih lai kha kan sawi tel duh bawk a ni. Croatia te hi an lo hneh a nih chuan an lo tlang ve hlauh thei ta a ni. Game a ni a, ball a mum a, a hriat lawk lo a, tumah va hriat lawk theih a ni lo. Amaherawhchu chu kan predict thin a, a goal lut zat te a then an ti dik a, a then an ti dik lo a ni mai a, a kha zawl nei pa rawn sawi vak kher kha a ni lo tih kha ka sawi tawh kha. Chuvangin vanneih lucky kum te a awm ve vek a, Italy te pawh world cup Tum li lai chawi tawh an ni a, World Cup an rawn khel lo chho a, chung vel chu a ni football khawvel hi. Croatia te an tlang thei hlauh a nih chuan an hneh thei nih chuan Spain hmachhawn chho leng a, France tih te, Argentina, England tih te hmachhawn tur hmabak hi a lo ko em em a ni. Kumin 2026 FIFA World Cup ram tha ah chuanin An mahni an player hrim hrim en hi chuan an tha a. An pangngai viau a, amaherawhchu chu an teamwork hi a tha lo a ni Portugal te hi. Group stage an pal tlang chhoh dan atang hi chuan a hriat a, amaherawhchu chu vanneihna lucky a ken tel a ngai infiamna khawvelah chuan ka sawi tawh angin Portugal te hian Croatia te an hneh thei hlauh a nih chuan an lawmpui awm viau ang. Argentina leh Portugal kan tih maw kha Lionel Messi leh Cristiano Ronaldo kan compare dawn a ni. Enge an dinhmun record an neih dan kan khai khin ang. Ngun deuhin kan lo ngaithla dawn nia. Cristiano Ronaldo sawi hmasa ila ani hian an ram tan Portugal tan Uzbekistan an tum tum khan goal hnih a neih ve avangin a vaiin total belhkhawm za 45 an ram tan goal a khung tawh a ni. FIFA World Cup bikah hian kumin 2026 nen goal sawm a khung tawh a ni. Match 231 khel tawhin ram tana goal khung hnem ber all time leading international goal scorer a ni Ronaldo hi. Tichuan Messi hian an ram tan Argentina tan goal 15 a khung tawh a, ram tana goal an khung tam zawngah chuan Ronaldo hi a sang zawk a ni. FIFA World Cup bikah sawi chho ta ila, Messi leh Ronaldo te hian World Cup tum ruk kumin 2026 nen hian an khel tling ve ve a, Ronaldo hian Golden Boot a la dawng lo a, FIFA World Cup bikah chuan Best Player Golden Ball a la dawng lo bawk a ni. Messi erawh Ronaldo lakah chuan chung chuang tak a ni. Kumin 2026 ah record thar a rawn siam a, goal 18 a khung tawh a. Tichuan Jordan an tum khan goal khat a khung leh a, goal 19 a nei tawh a nih chu. Ronaldo hian goal 10 a khung tawh a, an inkhan lo hle mai. Amaherawh chu Ronaldo hian edition six ah goal a thun thei hmasa ber ve thung a, Messi erawh chuan edition six ah goal thun hnem ber record a chelh thung a ni. Messi hian kum 2022 World Cup ah khan ropui takin World Cup trophy a lo chawi tawh a nih kha. Defending champion an ni a, an hlauhawm chho em em bawk. Group stage an pal tlang chiang hle a. Jordan, Austria, Algeria lakah goal ruk zet a thun leh tawh a, chuvangin all time top scorer goal 19 a nei tawh a, tunah hian golden boot dawng thei turin dinhmun a insawh nghet chho mek a, best player nihna a lo chelh tawh a, tichuan golden ball a lo dawng tawh bawk a, tichuan a dinhmun hi. a tha em em a golden boot hi a la dawng bik lo a kumin 2026 ah hian dawn ngei tumin tunah hian tan a la chho mek bawk a record a rawn siam chho a ni a Ronaldo nen chuan khaikhin rual an la ni rih lo a ni tun dinhmunah chuan Portugal leh Argentina kan khaikhin ve leh ang tlangpui. FIFA World Cup bikah hian Portugal te hian an la chawi miah lo a cup hi Argentina hian vawi thum an chawi tawh a tichuan kum 1978 1986 leh kum 2022 Lionel Messi in cup a chawipui kha a hnuhnung ber a ni a tum thum zet trophy an lo chawi tawh a ni Argentina te. Defending champion lai an ni a, kumin 2026 ah hian he trophy hi an humhim thei dawn em tih hi Argentina fans ten an thlir mek, an nghah mek chu a ni. Argentina ram te hian 1978 ah World Cup an thleng a, an champion bawk a ni. An ram ngeiah a vawikhatna atan. Tichuan 1986 ah Mexico in World Cup an thleng a, Maradona khan a champion pui bawk a, Hand of God goal leh Century goal hming thang tak khawvel hmelhriat an lo nih phah ta a nih kha Argentina ram te. Tichuan kum 2022 ah Qatar in an thleng ve leh a, kum 36 zet an lo nghah hnuah Lionel Messi khan a rawn champion pui ve leh a nih kha. Chungte chu World Cup a an zin kawng a ni a, Portugal ten trophy pakhat mahna chawi lo a, khaikhin chi compare chi an ni lo hrim hrim a ni. Khawvel pumpuia ram champion hnem ber dawttu palina an ni mek. Argentina ram te an chhuanawm hle mai. Tichuan World Cup ah hian an ni aia champion hnem Brazil vawi nga trophy an chawi tawh a, Germany in vawi li, Italy in vawi li, Argentina te hian vawi thum a ni a. Argentina ram te hi World Cup final vawi ruk lai an lo lut tawh a ni. Final an luh van duai vawi thumna te, Sangha zakua 30 Uruguay lakah 4-2 in an tlawm a, tichuan Uruguay khan champion a nih kha. Sangkhat zakua 90 ah West Germany lakah 1-0 in an tlawm a, tichuan kum 2014 ah Germany lakah tho 1-0 bawkin an tlawm leh a. Germany te hi FIFA World Cup final lut hnem ber an ni a, vawi riat an lut tawh a ni. Tichuan Brazil te vawi sarih, Italy leh Argentina te vawi ruk ve ve an lut a, vawi thum an champion a, vawi ruk final an lut a nih chu Argentina ram te. Tichuan Argentina leh Portugal ram te hi emaw Ronaldo leh Messi kan khai khin a kan compare fo hi thil inmil loh tak anin ka hria a inthlau em em mai a tikhan ka rawn sawi chho a ni a FIFA world cup bik ah phei chuan a ngaihna an awm lo a ni a ram zawng pawn final vawi khat pawh la lut lo a ni a Portugal te chungte chuan dinhmun a ni mek a ni a pawh chu ni sela zawl nei hrilh lawkna ang chi te kha chu a lawmawm viau a ni dawt. pawh lo ni sela. Awle, khati zawng kha a nia Argentina leh Portugal, Ronaldo leh Messi eng nge an nih chiah tikhan an rawn khai khawm a ni a, kan hlawkpui ngei ka beisei a, kan var uar uarin a rinawm a, Portugal fans te theihtawp han chhuah ula, tawngtai tha ula, amaherawh chu Croatia hi hneh phawt ula, in awrawl te chhuah chho chauh ula, quarter final ah te chuan bawr chho tan ula tih kha free advice ka pe chauh a ni chu aw. Engpawh chu ni sela ram tan zawng te a inang lo nuaih a ni a, a nuamin a man hla zawk a ni. Tu tak champion ang maw kumin 2026 FIFA World Cup chu i ram tan zawng kha comment lamah te rawn hnut chhiah vel a, tichuan July ni thum 2026 zirtawpni zing dali leh chanve a nghahhlelh awm hle mai.